chak tiang ramdai pasal tha sang than khu ma bung som le pasari na poi pasal tha ten hual be vek an ni ti anin hriat meu chuan atlai zota an tlangwal te chu an tluhnem to ngang mai han kap le chiam don po ni se an tan silai so na hun po a om talo poi ho chuan an chem le an fei mang chuan thei to pin tran an han kho chhun zom le a an thei ang chuan an beilet ve le ta chu tianga poi hovin an tamjok na machuana an ron beile tamai chu sang than khu ma chu alai ana hle mai thisen chuak lawa remna siam abei sei ruk laya an zuam talutuk chu ado theina chuan atlin tabik lo ani ma na ring taka avin lusei tlangwal de kan zam ngai lo khoi nge keima pasal tha chhon linga tu pa sang than khu ma tia a hming cha lo lowin a milulak chem chu asamim ipte atang chuan phor chuak zokin poi ho lama chuan atlan dokta zok bai chu vele pasal tha za sang aten an ron zui zat boka chu tiang taka poi ho thisena tui hal nen chuan arin sam ta le lama tangin pasal tha ral manaten an ron bo ve boka sang than khu ma thin rim han tal tak tak chu mita mutu te chuan rap thla kan ti in pasal tha za sang a meu po in sang than khu ma ep zonga om ni chu thilchak om lo ber ani ati hial ani chu tianga chem le chem a in khak rik tak burbura chuan poi ho lam chu an chi a in an tal buai zota chempui in khak ri burbur kara chuan patling na tuar room vong thom chu a ri chul boka riliana po in suakatan ti in a au thata lusei tlangwal tlom ngai na fashin thian chan thi ngam wal rol de chu an thin lung arumin ana tok to anima na an che dana chuan zang ina reng an nei lo ti alang chiang kher mai an taksa te chu thisen chuan a bual khat zawa lusei tlangwal da zinga po hliam tuar anom ve ti hriat fashanin an tre vele rong thin tho mai chuta zet chuan suibu lalpa lal sui vung chuan kan tlome za ngai ti in a au ta chul mai chuta poi pasal tha zinga an hruai tu pakhat chuan kan tlome ti in chunglama aba na pharta a an han in en chiang zet chu poi pasal tha te chu mi som chunglam or chau chu ding thei an lo om to a ti chuan poi pasal tha te chuan an man ruwa chu leya pai thla in chunglama an kut pharin an thing thita a chung ho chu lusei tlangwal te chuan dim na tel ho lo chuan an phuar ta ngau mai poi ho chuan sang than khu ma chu an mel sak hloma a mel la no pang tak ni si atak sa input moi em mai te ati sol in phiar fat mai te a oma sapui hamna hnu in rin tharua mai te chu alan dan chu ati pasal tha ani sati alawa chempui ne na a han tal tak chu ala om zia ria in an mit nge chuan an hmu a makti na chuan an khat ani ber mai lal sui vung chu ti hian alo tong chuak ta a kadu am lua ta poi soi lo tam tak ka tha ti rina sal tam tak ka kola thi le dar la ka nga chu ti chung po a lung oi lovin ka huang ka zau zela tuna chuan ka ngam lo ka tong ta ani za ngai ula ka fanu in man hi chu min chua sak ram te u keile ka tlangwal te ero in kuta kan nun na a ome a han ti a lusei tlangwal te ero in eng ma an soilo sang than khu ma chu a han hoi kuala kil khata pasal tha ral mana lo kun ngai chu a hmu a han pan na ya pasal tha ral mana chuan anaw te palingot alo chan alo ni a an han in en chian chuan lusei tlangwal te chuan an ram tan chhak tiang ram daya chuan mi pasari lai chuan an nun an hlan alo ni pasal tha te le valu pa thang bile te chuan ro pui an rel ta pasal tha te chuan an mi sang le an hruai tu en ruk tlat sang than khu ma chu a thu an ngai chang thup mai chuta sang than khu ma chu lo ding chuakin heti hian a han soya chinung chuak u naw te hi in dawa in tai reng tur kan ni lo nun na hi a hlu em ema nun na in lak sak hi top to sela ka du ani
kan poi u nau te hian min ron nor thin ma se sai lo lal te han hnuai chia an lal thut han lua lan thei tu ma an om lowa ke ni lu sei te po kho chak rama an khua le ram lak saka lala han thut tu ma kan om bok hek lo rem na hi a hlu bera ma ni tlang thuta hian lung oi tak le in ngei taka thut hi ka du thu sam ani fana ama ero chu lu lul chhuwa tlat te ero thu dang ni se mi in anun na le zaum na po hlut zo lo hial khopa tlom ngam te hi mi huai sena kala chiar fanani a han ti a sang than khu ma thu soi lai chu pasal tha za sang a chuan chuang taka enin alu alo bu ngau ngawa an ngai dan te soi liam liamin thutluk na te an siam fel hnu chuan pasal tha ral mana chuan poi ho lam chu hoin in dona hian ra tha a chua ngai lawa mani masial le duam po hi chana na sa jok then tu mai ani in dona hi top toro se a han ti a pasal tha za sang a po chuan lo tui ni ngal thua in kan pasal tha te za ngai na awangin tu ma sala kan hruai don lo chewa in khua tin thar le turin kan chua don chewani ama ero chu kan that na hi that na thung ru lawa min bai let le tuma thatho in tum le ani ngat chuan asiruk la in kan lo kir le anga in nupui fanau chenin tuma kan zu adon lo chewani ti hi lo hri ang cheu a han ti chang khal maya chuti lai chuan lal sui vung le afanu chu in ku rialin an mit tui chu alwang ngiai ngiaya lal sui vung chu mit tui tlapur chunga lo tong chuakin kachunga in that na hi ka sereng to ang ka thil tia hian ngai dam ka phu lo ti ka in sia chuti chunga kan chunga that na le za ngai na in lan tir hi kan lom tak meu mewani ati veta chuta poi pasal thazinga pakhat chuan lusei tlangwal te u salman tum emo ralak sum emo ni ho lawa remna zonga hei chen in local hi ke chuan ka sereng to ang tun china lusei tlangwal te chunga siam reng reng lek to lo turin ka in tiame alo ti ve boka sang than khu ma chuan ro pui na te hau sak na le thlamuan na te hi anilom ni kan zon thin khoro pui na hi salnga a te a in ngat lawa ralu khai tama la a in ngat hek lo mangai na nga mi tluka ro pui an om lawa thinlung thiang hlim na te ngei dam na a te midang nun hlut sak na te ani thlamuan na a om ni lal ro pui zia alan na hi a ro sum nga le nga lawa te ani lawa akhua le tui a mangai dan le enkol dana te alang jok thin ti in lal sui vung chu amel le rala chutia poi ho an tlom hnu chuan rem na chu thu in an soya ti chuan chulai hmuna chuan an thian tha ram mangai tu an mi te zalen na tu ra nun hlan tu mi huai sen te chu za taka vuiliamin an kir san tari a tlai lam ni tlak suar suara chuan luite kama chuan in ngatin an ei tur nei ang mang chuan an han in nang fak zung zunga lusei tlangwal zinga hliam tur te chu pasal tha ral mana le pasal tha za sanga chuan ram hnim dam doi an siam te chu an pem le hliama te chuan an han hnoi sak mol hloma chuti lai mek chuan ral venga an da tlangwal te chuan poi tlangwal pahnih an ron hruai ta tlat mai an hruai tu te chuan chanchin an han zo chian chuan chung poi tlangwal pahnih te chuan pasal tha buan kip thang nau te kan ni a in chin chang ngai ven tur cheuin mi panga min ron tir ani ne na in chang ani ti te helam panin in kalme kani ti te kan ria a pasal tha buan kip thang chuan khua a lo lut turin adu chewa hruai tur cheuin min ron tir ani an ti ta a ti chuan pasal tha te chu in ron khomin mani loka an nuai chimi hnu khua an hal bang lal than uk khua chu an pan ta a ma se an vai chuan an kal hau lo thung sang than khu male tlangwal somvel chu khu a an luta midang ero chu an kal ve lawa chung akal ve lo te po chu sang than khu mate liam hnu chuan an om mun chu an son tangal zat boka hei hi sang than khu marem ruat dan ani ral rama om an ni a
in rem na lo nei to ma ni se poi khodang tam tak an la oma chung ho lo erle thut tur chu an veng ve ani sang than khu ma chuan bumin an om thai ani ti angai tu rualin pasal tha buan kip thang ero achet dan an hmu to awangin mi ver ther tak ero ani an ring lo ani sang than khu maten kho an lu chuan kho a in an hal bang tlem te la om te chu chei tha in lua thei turin an lo puwa cha le mek to ani ti an se theya then khat la an lal mu la chuan bok te kho in an kho save lo no hlom boka sang than khu ma chuan an om dan hmu chuan an mi pui te chu aril ru anat pui ve hial ani an khua si pui khua po chu hetiang din huna tho hian an ding ani ti angai tu chuan in dona hian ra tha a chua lo zia chu he khua a an lal than uk nge po chuan a hre chiang viau ta ve ang le pasal tha buan gip thang chuan lu sei tlangwal te chu alo dong song hloma lal ina chuan an lu ta an lal pa chuan kong laka an ei tur pek adu thu te tlom nga ya khodang run to lova kir to tura angen du thu te chu asoi chuara chumi awanga apasal tha te kaltlanga ron kautira ni thu te chu asoya athu kharnan lusei tlangwal te awanga aril ruput mang thlak dang lama a om chu soile in tun china chuan ka khuwa hi din thar le in mi te en ton tlang lal kanito anga he khuwa jing mu khuwa hi mi ten an en tonin rem na zongin an ron bel to don ani a han ti zet chu sang than khu ma po chu alom hle mai lalpa in thu a sei zo chuan konga an ei tu le mamo tur om ang te chu an pe a an lalpa chuan zanero ka khu a hian riak lo ula ka duwa heng kan nampui lal dang te mit hmuwa hian nangni khual tha anga lo thlen zong kan than a thui lu tu kange ti in a han soi le a chu mi hnu chuan sang than khu male a thian te le pasal tha buan gip thang te chuan lal in chu an chua san ta a sang than khu ma te chu buan gip thang te chuan dai thleng thla in hmule ngei tura in tiam lom chungin anin thla liam ta a heti lai mek hian si pui kholam chu chap pui ro hun chuan anang chho tan ta a tlangwal then khat ral u ma kal ve talote pa ho khua om ang chuan an khua chu lo chei tha in kang te chu an lo thom thale diam to a phek pui lal sai ngu ra chuan atlangwal de tirin khua thom that na chu thokin an phak tok chuan an lo pui ve hlom boka si pui khua in chu tiang taka har sat na an to chu tor puin phek pui lal pa lal sai ngu ra po chuan a u nau pa chu ron tlo in atlangwal ral u ma kal ve lo tam tak nen chuan an ron thok chuak kha ani a atul anga an pui hnu chuan phek pui lal le atlangwal te chu an kholama kir le to in si pui tlangwal tle ma zong le pa ho chuan mei lam an sial ve tana chu tiang chuan hun le ni liam zel ma se suak nu na nu mit tuitla ero abang thei mol lo mama pa ikianga ifapa chu muang ten a chol ta si a chem te nen hian engtin nge kan khosak chho zui zel ta kang le ti in a fanusiat lo chuan a tapur fo thin reng ani chapui an han ro anga na tau a tet don chau si a pasal le afapa angai chu avazual te lul chuti lain an tlangwal te ral run la chu an chin riat lo chuan an thang ta wang mai si nen lal fanu ngur pui la chuan midang riat thau si lo chuan sang than khu ma chu angai tu vel hle boka ka pasal thra kami huai sen kha enge a anang le tuna te hian engtin nge a omang pasal thra kalma sa te zuin pial ral lam tluang chu min zo san thei lawang ti in athin lung chu a komal mala a khua a harin alung aleng vong nge mai chuti lain sang than khu mangai tua tu chu lal fanu ngur pui chau ani bik lo anu chuan angai tu ema a pasal kha ral kuta alo tlum to a
tuna lem afapala chu ral umin khochak lam hlataka chuan achin hriat lawin athang mek ani si a atan chuan khovel chu azimin angei tu ana chu avathim te lul em Srang than khu ma chuan pasal tha ral manate omna tur chu a hriat lok ka wangin chumi lampan chuan ma a hruai ta zela thui ve khat an kal hnu chuan an pia dewa tang chuan chingpirinu chu alo thizun dut duta chuta Srang than khu ma chu han ding datin chu savasram chu a han chhon let ve thuaya chu lampan chuan an kalta a chuta an ma de ulok atang chuan phek pui walu pa chu alo chuaka ti chuan an ri abu kata na an lo sual lam chu an pan ta hloma pasal tharal mana chuan mun birulai deuh lunghmuna chuan om mun an lo khuara an han thlen chuan chanchin te in zot ngal thuai thuain an thil ton boruak te anin hril zo hnu chuan zanria te ei turin anin buat sei zuita a cho chu an han kila midang zong chuan zanria an lo bar to hloma wang chuan an zinga upaber pasal tha za sanga chuan anaw te an ril tram to ani ti hrethiamin cho chu a han bar puka chuta midang chuan an bar zom ve ta a an ril chu atram tlang to boka an ma a cho chu akuak khian a ko hem mai ani zanria te an bar fel hnu chuan Srang than khu ma chuan pasal tha za Srang le pasal tha ral man te chu mipui chim phak lo dewa chuan ti puin lal than ukin kirle to tura angen na te chu asoi tel boka pasal tha te chuan walu pa te chu han beron ve hlomin an tumber an khuaron run tu te an tukdol ta bok nen mani kholama an kau alo rit ve to bok nen kirle ri phota atulta ani le asirukla mewa tho chuale mai chu an rel thluta a si pui khua chuan tun ma la phak chia ri lo ma se an buai zual pui chu anin ching fel thokhat to a ma se lusu na wanga trap thome ro hriat tur ero khoi emo lai a chuan ala om deuh renga si pui khomi pui te ril ru le ngei tu ana chu chhak tiang ram daya chuan a riak renga an tlangwal ral tu te chu engtin nge an omanga mi engzat nge lo ki rang engzat chia nge chhak tiang ram daya khian za lang mo ti chau chuan an ngei tu ana chu alua khata tuma reng han in hnem tur chuang an ommol lawani lal fanu ngu hluni chuan poi pasal tha ten an hruai laia dam chuak le tur po a in be sei ngam lo laia Srang than khu man aron chan chua dan te ral rama Srang than khu man zo em a han pum kang nol lai te poi pasal tha te zamna tel hau lawa a ma chon lai te ngei tu ka in amit thla a chuan hun kal liam to te chu alo lang zut maya tuna hian Srang than khu ma chu engdin huna nge adinang ti chu angai tu kai zela angai tu na chu abing mup chuan a hria ani chuti lai mek chuan ngur hluni ngei tu na trom pui ni om fashan hian tlai ni tlatur chu kola a her liam mek boka kol kil te chu ni chuan a chhun sen nguai maya chuti lain pawalai le tlangwal meilam sial te chuan khua an lo lut ve meka zan lama chuan tlang au chu khodung suar luanin a awa naktu ka lo hal turani a mi pa om zong te chu kal vek turani e a han ti a leng len a rakhuang tan ti chuan si puizol bu ka chuan tlangwal tlem te le walu pathen khat te chuan zolbuk chu an moi ve boka tu ma in lengi run sang kai zai reng an relo zolbuk taplum chu kil bial train ti an vor leya walu pa ho chuan atu katana an ruam ban de chu an soi ta zoka atu ka chuan pawalai le tlangwal te chu lalmuala chuan an chuak khoma an vai po chuan mi somli or an ni e ti chuan tlangwal ral ma kalta te chu an lo hal sak tur te in ruatin mei chung phar thadewa lo nei ho chuan zawmong lama lo nei te nen chuan in pui tlangin zaw sang sanga kal turte anin ruata
anin ruat fel hnu chuan lalpa lalthan ruma chuan atlangwal te chu a chuang tak zet ani ti te an mo phurna san zia te soin fuina thu nen a thla liam hloma ti chuan kot chhuah lampan chuan kal ngalin anin zui liam zota nauril tram hun vela chuan zawlu lama tang chuan meilu an khai tan ta ni in van lai zo la thleng tan ti chuan zaw tin atang chuan mei khu alo chuak tan tangwa ngwa maya reilo te a chuan mei chu in man kai zelin thli chuan ron thurwal pui ni om fashanin mei pui chu arum hian arum ta hem mai le mei khu chu van lama chuan a in pang o zial chho mup maya ni savin tuk po chu mei khu chuan a hlia zota an mei khu chu hladeu takatanga lo thlir tu tan po van sanga par chuang lua chu an mu mai mia om lave ti chuan ni po tlak lampanin a herboi to a sukchen vel ani ta ti chuan mei khu re to ma se ni chuan a mel pa ngai la mu thei lavin a sen hian a sen vung reng maya pa ho le tlangwal ho lo hal te chuan kot chhuah ruan chong kai ve mekin sa an ka ang te chu an keu sen phung hloma an saka atang chuan mei thai le lo hal na lama kal ve thei lo te chu chanvo siam sak ve in an sa tur chu an hon sak theu hloma sang than khu manu in mit tui hru fep chunga zanria cho achum mek lai chuan tlangwal te chuan sa an ron pe ve a avalom te lul em ma se engkim chuan amit tui akau anima zo kani ni apasal fanau te nen hlim taka an khosakna an ina nge chuan ma nia hanchet angaya afapala chu achin hriat lawin athang bo mek ani si a mithingai lunglen ko harnen ralrama afapa ngei tu na nen chuan ani tin hun chu amang chho chu ani tamai si a chunjom le zel tur